hian Pathian thu han puan chhuah kan han tum a ni a, vawinia Pathian thu kan sawi tur hi a bik takin Pentecost Kohhran Mizoram UPC ka thalai pui te, ram chhung leh ram pawna mi te, foreign-a inhlawh a awm te, State pawna inhlawh awm te zirna avanga awm bo te zawng zawng tanah kan hlan a, tin a kohhran pumpui tan pawh kan mamawh niin ka hria a, chungte chu han sawi kan duh a, kan thupui atana i thuthlungah hian a derin kan ti ngai lo tih hi an hman kan duh a ni. Pathian thu lo ngaithla ang. Psalm 44. Chang 13 atangin lo ngaithla ang. Nangin kan vela mite sawichhiatin min awm tir a, kan vela mite hmuhsit leh nuihsanin min awm tir bawk a. Nangin hnam tin zingah a chhe lam tehkhinnaah min awm tir a, mitin zinga mite lu thinsanin min awm tir bawk a. Ka zahna hi nilengin ka hmaah a awm thin a, ka mualphona hian mi khuh zo ta. Sawihnawmtu leh sawichhetu aw avang leh hmelma leh phuba latu avangin chung zawng zawng chu kan kan chungah a thleng a, nimahsela kan theihnghilh ngai lo che a, i thuthlungah hian a derin kan ti ngai hek lo. I thuthlungah hian a derin kan ti ngai hek lo. Kan thinlung hi a hawi kir lova, kan ke pen te hian i kawng chu a pensan ngai hek lo. Chang 20ah, Kan Pathian hming kan theihnghilh emaw, ram dang Pathian lama kan kutte kan phar emaw chuan Pathianin chu chu a zawng chhuak lo vang em ni? Thinlunga thuruk te hi a hre reng si a, tih leh Chronicles lehkhabu lamah Chronicles pakhatna bung 13 chang hnih atang hian Tin, Davida'n Israel pungkhawm ho zawng zawng hnenah chuan, Tha in tih zawng a ni a, Lalpa kan Pathian rem tih zawng a nih bawk chuan Israel ram zawng zawnga kan unau la awm ate chu dai vel nei khua a awm puithiamte leh Levi hote nen kan hnena rawn inkhawm ve tur hian i sawm vel ang u hmiang. Tin, kan Pathian bawm hi i la leh teh ang u, Saul a lal lai chuan kan ngaihven hauh lo mai a tih kha kan duh bawk a, tuna kan han chhiar kha a tawp lamah kan sawi luh hman leh kan sawi ang a, tha ang e. Le, i thuthlungah hian a derin kan ti ngai lo tih hi Israel fate chungchangah anmahni leh anmahni chanchin insawiin Lalpa hnena an tawngtai hla a ni a. An dinhmun an han ngaihtuah thin a, an chan ram an han ngaihtuah thin a, hrehawm an ti em em a. Engtizia nge aw, Pathian nung nei kan ni si a, min tanpuitu Pathian tak nei kan ni a. Chutih rual chuan kan vela mite, kan kianga miten nileng a min nuihzat a, min diriam a, zak taka kan awm reng bik mai le keini ho hi. An ti a. Lalpa lakah hian an vui a ni. Vuivaina tawngkam a ni a. Chutiang chuan mihring lamah hrehawm an ti em em chung hian Lalpa hnenah he thu hi an sawi a, I thawthlawngah hian a derin kan ti ngai lo tiin Lalpa hi an chhuah chhal a ni. Chulaiah chuan vawinia hian kan sawi duh lai chu Pathian thuthlung han tih hi A awmzia hriat hmasak a tha in kan hria a. Israel fate nena Pathian thuthlung chu Genesis bung sarih chang kua chang sawmah te kan hmu a. Chungah te chuan serhtan thuthlung Lalpan a lo pe a. Thuthlung han tih awmzia chu mi pahnih emaw a aia tam emaw inkara Inremna, zai khata luang za tura inpawh tlanna chutianga thuruat a chu thuthlung a ni a. Khawvel sorkar leh sorkarah chuan tehkhin nana India leh Pakistan te pawh khawvel lam thuthlungah chuan India sorkar leh Pakistan sorkar khan an duh dan leh remtih dan ve ve sawiin Chutiang chuan thu an tiam a, an ruat a, chu chu zawm tur atana an ti thin a ni. Chu chu thuthlung inremna a ni a. Pathian thuthlung han ti erawh chu a awmzia chu. Pathian leh mihring te inkara inremna a lo awm theih nan mihring lam te zuk be rawn ve miah lova Siamtu Pathianin ama duh dana mihring te zawm tur thu a pek a chu thuthlung a ni a. Chumi zawm lo chu eng ang pawn lo fel mah se Lalpa lakah misual a ni tho va. Chu Pathian thuruata chu min a lo bawh pelh chuan a dang zawng zawngah eng ang pawn lo smart mah se, lo fel mah se a tling chuang lo va. Chuvang chuan thuthlung kan han tih chu Pathian nena kan inkar a, Lalpa kan zuk rinna ah kan innghahna tur a foundation chu a ni a. A tawi zawn han sawi ila vanram kaina thu lai tak, a pawimawh lai taka hi thuthlung kan tih a chu a ni a. Chu chu vawiinni ah hian Lalpa Kohhran Pentecost thalai rual te a bik takin thuthlung hi enge tia kan rilru ah zawhna lo lut a awm thin a. Chu chu thuthlung thar kan han tih bik, Lal Isua Krista lo lan hnua thuthlung thar kan han tih bik chu ti hian han sawi leh ta ila. Hebrai bung 19 bungkua chang 18 ah chuan Hebrai bungkua chang 18 ti hian kan hmu a, thuthlung hmasa pawh kha thisen tel lovin an ti nghet lo ti ni a. Thuthlung hmasa Lalpan a lo pek tawh zawng zawng a mi Israel te hnenah a lo tiam tawh zawng zawng a kha thisen hmangin An ti nghet zel a. Chumi ni avang chuan thuthlung thar pawh thisen hmanga tih ngheh a nih zia Hebrai bungkua chang 18 hian min hrilh a. Tin, Mathaia bung 26 chang 28 te kan en chuan, Hei hi ka thisena thuthlung thar, sualte ngaihdam nana chhuak tur mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna a ni, a ti a. Chulaiah chuan Thisen hi thuthlung ni lovin thisen hi thuthlung tih nghehna, thuthlung kan zawm tur rawn ti nghettu, rawn confirm tu a ni tih hi kan Pathian thuah chiang takin kan hmu a. Chuti nih chuan kan rilruin Isua Krista thisen kha zu ngaihtuah ta ila, Krista thisen hlu tak chhuak ka rilrua ka va dream a, ka va rin a, ka va zawm ringawt hian Thuthlung zawm ka ni em? Thisenin min tifai tih ka rilru a ka va pawm a, ka thinlungin ka pawm ringawt chinah hian thuthlung zawm ka ni em tih hi han ingaihtuah ta ila, kan la ni lo chiang a ni. Thuthlung tih ngheh nan Isua thisen a chhuak a ni zawk a. Tin, amah ngeiin a zirtirte hnenah Kallen kut an hman zan zanriah an kil lai khan he no hi Ka thisena thuthlung thar sualte ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni, a ti a. Eng thu nge maw rawn thlun tak le? tih chu han ngaihtuah ta ila. Chu chu amah Lal Isua hian chu thuthlung Pathian leh mihring inkara inremna tur, lei leh van inrem tawh lo te an inrem lehna tur Lalpan a lo buatsaih mihringte min rawn be rawn miah lova kan zawm tur a lo buatsaih a chu. Khawvela rawn kal lai khan tum khat chu a sawi chhuak pek a, Nikodema hnenah a lo sawi chhuak a. Chutih lai chuan thuthlung hlui dan chhungah an la leng a, serhtan an zawm a, Sabbath an serh a, khatiang khan thuthlung hlui Israelte dan hnuaiah khan an la len lai khan mi tu pawh tuiah leh thlarau van pian loh chuan Pathian ram an lut thei lovang tiin vanram kaina thu hran hi a lo sawi lawk a, a lo sawi advance a. Pathian leh mihring inkara inremna vanram kaina tur Pathian ram an lut thei lovang, tui leh thlarau piang lo chu tui leh thlarauah pian a ngai tih hi Lal Isuan a lo sawi tlat mai a ni, a amah Isua tawngkam ngei a ni a. Chutah chuan thisen tih a la lang lo va, mi zawng zawng mi tu pawh a tihah khan thisen tih kha a sawi rih lo reng reng a. Chu chu Kraws-a a lo thi a, Lal Isua nak atanga thisen a lo chhuah chiah khan Pathian leh mihring kara inremna Pathian ram luhna tur aman a dam laia a lo sawi lawk tawh a chu. Heta Hebrai bungkua chang 18 a kan hmuang chiah khan a thisen hmang chuan a rawn ti nghet ta a. Mi zawng zawng tui leh thlarau apiang te chu vanram an luh theihna turin Chu Pathian tawthlung chu an lo zawm theih turin Lal Isua Krista thisen chuan tui leh thlarau pian tharna chu min lo tih ngheh sak ta a ni. A va ropui em, Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan Pathian tawthlung kan han tih hian mi tam tak te chuan. Isua thisen rin mai hi tawk a, a, a thihna kan thi tawh a, amah kan rin chuan a tawk e, ring mai rawh te an ti a. Chu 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 mi tam takin innghah nan leh thlamuah nan an hmang a ni. Mahse amah Lal Isua ngei in a thisen hmangin a rawn tih ngheh tui leh thlarau a pianna chumi zawm lo te reng reng chu Pathian ram an lut dawn lo a ni tih hi chiang takin kan hmu a. A nih leh tui leh thlarau a pianna tih chu enge ni ta ang kan tih chuan Vanram kaina tur thu a ni tih kan hre tawh bawk si a, chutih nih chuan tuia leh thlarau a pianna han tih chuan enge ni ta ang? Lal Isua Krista'n he thu hi a tawngkam ngai ang hian a sawi nawn leh tawh bawk si lo va. Nimahsela chiang tak kan hmuh theih chu a rawngbawlna khawvela a zawh hnuah Olive tlang atanga van a pan dawnah khan thu a lo chah a, Khawvel zawng zawng ah in lo kal ang a, thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha in lo hrilh ang, a ti a. Mihringte tana, khawvel tana a thi a phum in awm a tho leh ta a ni, kan tan a thi a ni tih hi mi kan lo hrilh ang. Chumi lo ring a, a ring a baptisma chang chu chhandam in an awm ang tiin Lal Isua'n tui leh thlarau a pian tih kha a rawn khaikhawm ta a, a tawngkam a inang reng A, a ringa baptisma chang tih leh tui leh thlarau a piang Pathian ram lut tur tih te kha a awmzia in ang reng a ni. Chu chu Lal Isuan a lo chah a. Chu chu ni, vawiinni ah hian Pathian leh mihring inkara inremna tur atana thuthlung a thisen hmanga min lo tih ngheh sak ngei a chu khawvel hian an hmu thiam lo va, mi tam takin an hre thiam lo va ni. Chu thuthlunga chu vawiinni ah hian Thahnem ngai taka kan hrilh pawn an awih lova, Lal Isua Krista kan rin chuan a tawk. Kan rilrua Isua Krista thihna kan tana tuarna kan va suang tuah a, thil sual kan kalsan atana kan inpek chuan piangthar kan ni a, vanram kai tur kan ni a ti a, Lalpan tlinga min pawm ang a, mahni lo inpawm chawp hi Mahni inbumna a ni dawn a, chuvang chuan Pathian thu atanga kan hmuh chu tui leh thlarau a piang te chauh Pathian ram an lut dawn a. Tui leh thlarau piang tih awmzia chu Lal Isua chanchin tha ringa baptisma chang a ni a. Lal Isua Krista ringa baptisma chang chu tute nge, engtin nge an lo chan, thlarau thianghlim dawn ringawt thiam mi tih la a la ni lo. Pentecost nia chiang takin Lal Isua thuchah chu an lo practice kan hmu a. Petera chuan Pentikos ni a mi lo kal khawmte hnenah chuan, Simulain sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u. Tichuan Thlarau Thianghlim pek hi inhmuang a tiam kha nang ni tan pawh, hla taka mi zawng zawngte tan pawh Lalpa kan Pathian leh hnenah ko apiang te tan a ni e tiin Lal Isua'n a ringa baptisma chang chhandamin an awm ang a tih a chu. Isua hminga baptisma changa Thlarau Thianghlim baptisma chang kawpin Pentikos nia an lo hmang chhuak ta nih chu a va ropui em, Lalpa fakin awm rawh se. Chaw chu zawl nei ten an lo hril lawk a, Isaia bung hnih chang thum thu te kan en chuan dan thu chu Zion ṭen lo chhuak dawn si a, Lalpa thu chu Jerusalem aṭangin an hril ang an ti a. Heta Sinai tlanga dan ni tawh lovin, Lalpa thu ngei chhandamna mi zawng zawng tana lo chhuak chu Zion a mi a ni a, chu chu Jerusalem atangin an puang dawn a ni tih hi Saul nei ten an lo sawi lawk a, Lalpa thu an puang dawn a ti. Chu Lalpa thu ngei mai chu Luka bung 24 chang 44 thla kan chhiar thlak chuan amah Lal Isua'n, Heng hi ka thu kha a ni, Mosia dana te zawl nei lehkhabua te fakna hla buah te ka chanchin ziak apiang a lo thlen tur zia in hnena ka awm lai ka hrilh thin cheu kha an ti a, a thu chu an sawi dawn ta. Tichuan Pathian lehkha thu hriatna'n an thinlung a tifing ta a, tin an hnenah hetiangin ziak a ni, Krista chuan hrehawm a tuar anga, ni thum nin mithi zing ata tho leh anga, Amah mingin simna leh sual ngaihna thiamna thu Jerusalem khua atanga tanin hnam tin hnenah an hrilh ang a lo ti Lalpa fakin awm rawh se. Lal Isua ngeiin Jerusalem atanga tanin sual ngaihna thiamna, sual ngaihdamna leh simna thu chu an puang dawn a ni a lo ti a. Chuan chu Pentecost nia Petera'n sim ula in sual ngaihdam nan Isua Krista mingin baptisma chang rawh u tichuan Thlarau Thianghlim pek in hmuang a lo ti a. Chu ngei chu thuthlung kan tih a chu a ni a. Chu chu mi in lo ti duh lo ta se, Pentikos ni ah khan Isua hminga baptisma chan kher a ngai lo lo ti ta se, Pathian nena thuthlung chu an nei thei dawn lo reng reng a. Isua Krista thisen in min tifai alawm tiin mi tam takin Hebrai bung sawm chang 24 hi an chang thlan a, thisen amah tih thianghlimna thil naran a ruat a. an ti a. Isua hminga baptisma changa Thlarau Thianghlim dawngtute hi thisen thil naran a ruattu-ah min puh fo mai. Chutiang a ni lo ve. Lal Isua Krista thisenin min sil fai kan tih hian kan rilrua kan va suangtuah kan intih fai ringawt hian kan fai a ni lo va. A rawn chhuahpui tui Lal Isua hminga baptisma chan hi Pentecost ni an lo hmang a, tin Thlarau Thianghlim kan dawn bawk loh chuan thisen hi eng ang pawn va ring sawmsar in va dream in va suangtuah mah ila, Isua'n khengbet lai hi va suangtuah eng ang mah ila, Thlarau Thianghlim baptisma chang lo hi tumah an thianghlim ngai lo va. Pentecost nia insual ngaihdam nan Isua hming baptisma chang ro a lo ti bawk a. Chumi pahnih chu thisen ina a rawn tih ngheh a chu a ni a. A ti nghettu thisen va chawi vung a, a thu rawn ken kan lo zawm tur Lalpan a thawh chhuah sa a lo practice leh duh si loh lai hi inbumna lian tak a ni. Rinna vang khawina chhandam kan ni tiin mi tam tak ten an sawi thin a, nimahsela rinna vang khawina chhandam in ni tih a Efesi kohhran a va hrilh te, rinna vanga chhandam an nih dan process, Isua hminga baptisma chan leh Thlarau Thianghlim dawn, Pentecost nia an tih ang ngei an lo tih chhunzawm ve laia hi chu tuman an sawi leh duh thin lova kan ramah hian rin chuan a tawk rin chuan a tawk an va ti ringawt thin a ni. Chuvang chuan Krista in baptist a tawk e tih te pawh an uar em em a. Krista in baptist dawn chuan a process, Pentecost nia Krista thihna an ring a, an suah an thinlung chhun angin a na a. Tichuan Isua hming baptisma an chang a, Thlarau Thianghlim an dawng bawk a ni tih lai a process zuk sawi duh lova Krista in baptist tur alawm va in tia va insuang tuah ringawt tura inzirtirna hi inbumna ni avangin vawiinniah hian Pentecost miten Tun hunah hian i thuthlungah hian a derin kan ti ngai lo ti a Sam zinga kan hmuh ang ngei hian Lalpa thuthlungin nasa zawk a humhalh a, tuia leh thlarau a pian than a chawi sang turin Lalpan min ko va ni tih vawiin ka sawi duh a ni. Engpawh ni sela, chu chu thuthlung awmzia chu a lo nih tak avangin chu thuthlung zawmtute chu khawvelah hian kan chep em em a, kan ramah ngei pawh hian hmuhsit nuihzat kan tawk a, Nupui pasal chungchangah pawh he thu hi a dik tih kan chian avangin he thu ring lo tein a va lawi te hi har kan ti em em a. Inngaihzawnna leh nupui pasal kan tih hian damchhung ni a nawmchenna ringawt hi kan va suang tuah thiang lo va, lei piah lam ram Pathian ram luh nan tui leh thlarau a pian tharna chu ngei chu a pawimawh a ni. Tih hi kan hriat avangin kan unaute hi vanram an kai lovang tih kan inhlauhpui ber a, pasal an neih chhiat leh neih that tih lamah i neih chhiat leh i neih that, i nei fu leh nei fu loh tih lam ai chuan Pathian ram kaina ah hian i dam chhung ni i i rap dik em? Chu kawngah chuan i kal em tih hi rawngbawltu ten Lalpa Kohhran ten kan vei leh kan tum lian ber a nih avangin vawinia hian Pathian thuthlungah a der a ti lo turin kan infuih thar leh duh a ni. Sawihnawmtu leh sawichhetute kan vela miten min hmusit em em a ni. A chang chuan zahna, hreawmna tam tak te kan tawk a. Mahse, chutiang chu tawk mah ila i thuthlungah a derin kan ti ngai lo, an ti. Lalpa hi an phut em em a, Lalpa hi an rawn tanpui sen duh ngawih ngawih a, an vela mite rawn ti chimit sen duh thin. Mahse, Lalpa thil tum chu amah hming avanga an hreawmna hmang hian Lalpa hian tuai hriam a tum a. Hreawmna leh harsatna natna hmuhsitna sawichhian tinreng hmangin a mite hi chhel sela, chhelna zir sela, a mite hian rinawmna zir sela tih hi Lalpa thil tum a ni. Chuvang chuan vawiin thleng mai hian kan ramah social media ah te Pathian kan fak dan tawng hriat loh kan tih te an theh darh a, nuiza siam nan te min hman zawng zawngah hian a chang chuan mi pangai in tichin deuh tan phei chuan a zahthlak chang pawh a awm ang. Nimahsela a zahthlak lo ve. Lalpa ropuina tur atana kan chet, Lalpa min thuamna hi zahpui lova chawisang a, Lalpa Pathian thlarau lam thuthlung bawm hi chawisang zel turin vawiin Lalpa Kohhran te kan infuih thar leh duh a. Foreign ah i awm emaw, state pawnah i awm emaw khawiah pawh awm rawh. Lalpa thuthlung mi i nihna kha Josefa angin rinawm takin chawisang la. Josefa rinawmna ropui zia te kan hmu a, amah avangin a chhungten Kanaan rama miten a chhanhimna an chang a, Faro-a lal ramin himna a chang a, Potifara inchhungah malsawmna a lo thleng a, tan inah malsawmna a lo thleng khati khati reng reng mai khan mumang hrilhfiahna te chu Jehova ta a ni lo mi ti ngat inzel chhungah khan serhtan lo mite hmaah ram dangah lehnghal a Pathian hming a lam ngam a ni. Vawinia hian khawi hmunah pawh ni sela. Lal Isua Krista chauh hi Pathian a ni tih ringtu kan nihna leh Tuia leh Thlarau a pianna, Isua hminga baptisma chan leh Thlarau Thianghlim baptisma chan kan tih hi miten hnial thin mah sela, miten min hmusit fo thin mah sela, chumi ah chuan kan down tur a ni lova, kan chau tur a ni lo, nghet takin kan hrilh ang, kan puang zel ang a, rei lo te ah thudik tar lang tu tur Lalpa, dikna fiah tu tur Lalpa hi a lo lang dawn a, zirtirna dik rawn fiah tu tur Lalpa hi a lo lang dawn a ni. Chuvang chuan vawiin ah hian i thuthlung ah in a derin kan ti ngai lo tih ah rinawm taka Lalpa thuthlung vuan turin kan han insawm thar duh a ni. Engpawh ni sela vawiin ah hian Pathian thuthlung kan tih laiah hian mite tam tak an chiang lo thin a, serhtan lo mite nen te hian kan vela mite nen te hian ang khat renga inngaihna, polite duh lutukna avang leh khawvela kan awm chhung niah hian khawtlang thilah rual kan pawl lo lutuk ang tih te kan hlauh avanga Lalpa maicham Pathian mi kan nihna, Pentecost mi kan nihna pawh va ngainep lek lek te pawh kan lo awm thin. Vawiinni ah hian ka sawi duh lai tak mai chu Pathian thu ah leh Pathian rawng kan bawlna ah leh Thlarau a rawng kan bawlna ah hian Pentecost mi kan nihna hi nghet taka vuan a, humhim tlat a, chumi kan nihna chu din chhuahpui ngam kan nih chuan Lal Isua lo ropui zel dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni. Thenkhatin a tawp ber nana Tha bik takin thalai te inngaihzawnna kawngah inngaihzawnna kawngah te Mizoram UPC thalai te pawl dang ngaihzawn a pawi lo pawl dang ngaihzawn hi lak luh tu kan lak luh chuan ram lakna tha tak a ni te an ti thin a. Inngaihzawn mite inngaihzawn chungchangah hian thu kan va nei lo Mi duhthlanna thu kan va nei lo nimahsela kan hlauhpui ber chu mi tam tak te an vak bo tawh a. Nupui pasal atana mi tam tak ten serhtan lo mite an thlan avang hian thawthlawng an lo phatsan tawh a. Chung zawng zawngah chuan mite dem pawh kan hlawh a, kohhran sual nih pawh kan hlawh a, kohhran firfiak nih pawh kan hlawh a. Vawiin ngaithlatute hnena kan sawi duh chu Sual min tih leh tih loh lam leh ṭhing min tih leh tih loh lamah kan buai lo va, Lal Isua hminga baptisma chang lova Thlarau Thianghlim rawngbawlna kan nei zawng zawng te hmu si ta. Lal Isua cho Pathian a ni lo va, vanah khian nung hnih nung thum an thu tlar ti a, Pathian chungchang zirtira ringtute hnenah hian kan tu leh kan fa kan unaute hi an lawi a, an va tel hi kan rem ti lo reng. Reng a ni, chatuan thil kan ngaihtuah avangin khawvelah hian hmuhsit kan tuar huam a. Isua ming avang hian Pathian tutlung avang hian kan tap fo ang, kan hrehawm fo ang Lalpa hi a va hla em! Lalpa hian min van pe har em! Ka duh zawng, ka hmangaih zawng, ka mamawh zawng te min van pe har em tiin kan rum fo thin ang. Lalpa hi a che tlai thin. Mahse chungang lungngaihna leh beidawnna te, hrehawmna leh hmuhsitna tam tak tuarna leh khawharna ram atang chuan Lalpana mite min tihchhelh a tum a, a thuthlungah fiah taka nghet taka kan din theih nana mi dik leh mi rinawm te Lalpana hriat theih nana khawvelah hian Lalpa malsawmna te a hranpa hian mi bak bakin kan dawng bik chuang lo a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian kan down tur a ni chuang reng reng lo. Pathian thuthlung avang hian kan tap ang a, Tichuan nakinah lawmin kan la zai dawn a ni. Pathian thutlung avang hian kan chan ang a, kan hmangaihte pawh tul chuan kan kalsan ang a, Pathian thutlung avanga engkim kan chan hnuah Pathian thutlung avang hian engkim kan nei dawn a ni. Lalpa fak inam rawh se. I thutlungah hian a derin kan ti ngai lo, kan thinlung a hawi kir lo, kan ke pen te hian i kawng chu a pensan ngai lo, an han ti ngam hi a ropuiin ka hria a. Chuvang chuan ka thalai puite tlang hrang hrang a mite, Lalpa Kohhran hote u, Lalpa Pathian hnenah hian tawngtai ta ila i thuthlungah a derin kan ti ngai lo a ni, kan ti ve ngam ang em? Tunah khan han tawngtai la Lalpa, i thuthlungah hian a derin ka ti ngai lo ve i ti ngam ang em? Serhtan lomi kuangkuah reng chunga i thinlung te, i taksa, i rilru te, i hun leh ni te serhtan loh hnenah inhlan reng chunga a ni nen a va fawr reng chunga Pathian tutlunga rinawm anga inchhal te nun te hi ka ngaihtuah thin a, lam tualah an confi ang em? Biakbuka an confi ang em? Chuvah chuan vawinia hian kan sawi duh ber mai chu mi danglam kan nih zia, he zirtirna Pathian tutlung avang hian mi danglam kan nih zia hi hria ila, thuthlung avanga lo tuar a lo tap tawh, lo rum tawh zawng zawng te pawh vawinia hian lo lungngai suh rei lo te ah hian Lalpan engkim min la pe dawn a, Engkim awmna ramah kan la chawl dawn a, vawinia hian thutlung avanga tuar ngam lo leh thutlukna siam ngam tawh lo te, aw siam thei tawh lo phuar a awm tlat te khawvel thil kalsan ngam lo zawng zawng te pawh ka thalaipuite zingah te leh la kohhran mite zingah lo awm thei a ni. Engpawh ni sela Krista tuarna ang tuarpuitu ni turin inbuatsaih ila. Mittui tla chunga tuhte chuan hlim takin an at ang a ti. Tuten maw hlim takin a at dawn? Mittui tla chunga tuhten Lalpa fakin am rawh se. Tap chungin a bu chi fe chhuahpui mah sela hlim takin a buh phal takin a lo haw leh ang. Tuten maw hlim taka buh phal keng a lo haw tur tap chunga buh chi fe chhuahpui te ni? Keini chu kan tap khat em ai. Thuthlung avang ten kan van tap khat em? I tap tawh em thuthlung avangin? I mittui a tla tawh em? Nge thuthlung lo mi? Thuthlung lo mi ten an lo vel fo zawk che. Chuvang chuan vawin ka thalai pui te u, thuthlung revival hi lo thleng leh sela, Pathian thuthlung hmangaihna thar lo thleng leh sela, Pentecost mi kan ni a, Lal Isua thusawi dik taka zawm a, Pentecost ni an lo practice ang taka practice a zirtir chhawngtu kan nihna hi chhuang ila, thahnem ngai takin Lalpa rawng i bawl ila, Tichuan, kan unaute pawh i hrilh ila, Davida'n Pathian bawm ila leh ang u. Saul a lal lai khan kan lo ngaih kan lo ngaihsak hauh lo mai a. Ho kan kiang vel a mi dai vel a kan unau la awm te i sawm ang u a tiang khan Pentecost movement hi Pentecost mi kan nihna kan identity kan culture kan rawngbawlna hi chawisang leh ila kan ram pawh hian min ngaisang zawk ang. Kan ramah hian lem deuha a dal zawng a kal a, changkan tuma kan infuihna te hian rawng kan bawlna maicham leh thuthlung kan firna thinlung te a ti dal a nih si chuan changkan loh pawh hi a tha zawk mai thei e. Zirna kawngah te, eizawnna kawngah te chuan kan infuih ang, thil dang dangah kan infuih ang. Mahse vanram kaina thu fir taka kan kalpui a kan maicham leh kan thinlung maicham kan humhalhna kawngah hian a der a ti lova, nghet taka ding a, Lal Isua hming avanga tuar ngam kan nih chuan kan nunah Isua ropui anga Lalpa hnenah lawmthu kan la sawi thei zel dawn a ni. Marka bung 13 chang 13 ah chuan, Keimah hming avangin mi zawng zawng huatin ni ang, nimahsela tawp thlenga tuar peih apiang chu chu mi ngei chu chhandamin a awm ang a ti a. Lalpa hming avang hian tuar thar leh ila, kan ramah ngei pawh hian Isua hming avang ngei hian ho u hmuhsit harsatna te pawh sawi tuar tuar leh ila, Lalpa hming avangin ho u Tih duh dana te pawh nek chepna te pawh tuar huam ila, tunah hi chuan tlem hian rual kan pawl kan ti dawn nge, kan changkang ta lutuk kan ti dawn nge, Lal Isua hming tlang aupuina kawngah ten kan tim kan dawi zep tawh lutuk a ni. Chu chu Lal Isua'n min tumpui dan a ni lo, a hming avanga mite huat hlawh khawpa hming tan turin min ti a. Aw, nichina kan sawi ang khan thalai rual te pawh kan kohhran kan mual pho fo thinna mite min dem fo thinna hi Pathian tuthlunga kan fir thin a, thlarau rawngbâwl nasa taka kan kalpui thin hian kan ram hian min ngai thei lo va, kan nu leh kan pa mi hmasa ten he ramah hian hmuhsitna tinreng tawkin he ram hian lo tung ding a ni tih hre thar leh ila, i pi leh i pu, i nu leh i pa, Thuthlung pasal tha kal liam tawh tena he ram an lo tun dinah hian ho u, keini pawh harh thar ila, huai taka dingin Pathian tuthlung mi leh Pathian tuthlung mi hi in zawng ila, Pathian tuthlung mi leh Pathian tuthlung mi te in hmangaih leh zual ila, Pathian tuthlung mi leh Pathian tuthlung mi te hi thawk ho tha ila, thahnem ngai takin Lalpa rawng i bawl ang u, i thuthlungah in a derin kan ti ngai lo, kan ke pen te nia i kawng te chu a pen san hek lo. Chutiang a nih mek lai chuan hmuhsitna te an tuar nasa si, Lalpa an phutna em em thin a ni. Engpawh ni sela keini pawh mi aiin kan hniam amaw, miin min diriam amaw, mia kan duh zawng kan hmu lawk lo amaw, kan kan veih zawng kan thil beisei te a lo thleng lo a nih pawhin Lalpa hian min chher hriam a tum a, i hreawm tawrhna te, thuthlung avanga i channa te, thuthlung avanga i ṭahna zawkah khan Lalpa hian nakinah chawisan che a tum a ni tih hria la, Thuthlung avangin lo tap rawh, thuthlung avangin lo rum ve rawh, thuthlung avang hian lo lungngai ve rawh, thuthlung avangin lo chan ve rawh, thuthlung avangin lo kalsan ve rawh, i thuthlungah te hian a derin kan ti ngai lo tiin huai takin Lalpa hnena kan sawi ve theih nan a ruka thuthlung phatsan lovin, a ruka kan thinlung va peng bo lovin Lalpa thinlung entu chuan min zawng chhuak dawn si. Chuvang chuan kan thinlung hian khawi hmunah pawh Pathian thuthlung mi kan nihna hi Zahpui lo ila foreign-ah Josefa rinawm taka thuthlung a awm ang khan keini pawh ram pawnah te, ram chhungah te, state pawnah te Pathian rawngbawltu kan ni tih hriain, Pathian thuthlung mi kan ni tih hriain haw u. He kohhran tan hian thahnem ngai ila, he zirtirna tan hian thahnem ngai ila, he zirtirna hian i ding nghet ila, he zirtirna ni lo reng. reng hi chu a zirtirna leh an mi leh an sa te hian kan nun hi min hruai pen lohna tur atana i thuthlungah hian a derin kan ti ngai lo tiin kan mittui lo tla leh thin rawh se. A thuthianghlim kan sawi Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Sultan tui ram.